hmasa berin kan Chairman, kan yma President leh kan mla zahawm tak leh yma Day hmang tura helai lo kal khawm zawng zawng te chibai kan buk cheu a. Hetiang hunah kan Day thuchah sawi tura min an ruat hi ka lawm hle mai a. Sawi tur tam tak a awm tih ka hria a, amaherawh chu a awm chin tawk a kha ruahmanna te pawh a awm a, darkar chanve vel hi hun fix niin kan hria a, chu chu pel loh hram pawh kan tum dawn a ni. Kan sawi tan nghal mawlh mawlh mai anga thuhma nawi dang ka nei vak lo anga, ram leh hnam humhalh tih hi kan thupui a ni tih kan hria a. Yma te hian kumin hi kum kua, kum puana kan hmanna a ni tawh a, a inzawn zat chuan kan hmang lo a, amaherawh chu a kar tla te pawh thil dang a rawn awm a, kum kua ram leh hnam humhalh kumah kan puang tawh a ni. Tichuan, kan inkaihhruaina te kha kan thlir ve a, kan thupui hmalak dan tur, kan kum puan hmalak dan tur te, Tam tak kha chu sawi a ngai lem loin ka hria a, chuvang chuan vawiinah hian a chi hrang tila tam vak dawn lo a point thum lek chutiang chu ngai ngai pawimawh zual kan han tarlang dawn a ni. Tichuan Mizoram leh hnam hi enga ti nge humhalh a tul tih hi a hmasa berah chuan han ngaihtuah ila. Hei lo hi ram kan nei lo a, hei lo hi hnam kan nei bawk lo tih hemi avang hian ram leh hnam hi kan humhalh a tul a ni tih hi vawiinah hian hre chiang ila thain ka hria a. Mizoram atang hian pem daih mai ila, Mizoram mi min tih hi a bo dawn lo a, Mizo nih vangin hnam dang saphun mai ila, Mizo kan intihna hi a reh tak tak dawn chuang lo a ni. Mizo hian hnam phatsantu kan nei a, chu chu Israel ramah khuan an pem tha nual tawh a, Israel an inti a, Mizo ah an inchhiar tha duh tawh lo a. Hman deuhah khan Israel ramah pa pakhat kalin a experience a rawn sawi a, rilru a khawih khawp mai. Israel ramah ka zu kal a, Mizo pem thla ho an awm khawmna vengah ka leng a. Thimhlimah hian Hebrai tawng dik tak maiin Juda mi in awm em tiin ka au a, tumah an lo chhuak lo a, a ti. Tichuan chumi zawhah chuan Mizo tawng dik tak maiin Mizo in awm em tiin kan au leh ta a, an rawn chhuak sup sup mai a ti. Mizoramah Mizo nih an duh lo a, mahse Israel ramah erawh chuan Mizo nih an duh hle a ni. Mizorama kan thlai chin chi hrang hrang te pawh chin ve an tum a, a chi te an chah thla a, ram leilung a lo inang tawh si lo a, a ngeihzawng a inmil tawh si lo a. Mizo thei chi hrang hrang serthum kan tih te thei hai tih te phun nun an tum a, a thei tawh lo. Zawngṭah te pawh phun nun an tum a, thei tawh lo. Mizoramah Israel an ni a, Israel ramah Mizo an zu ni leh a. Chutiang ang chuan Mizo hnam phatsantu nia ngaih theih leh hnam dang saphun te pawh hian rilru an pu a ni. Chuvang chuan Mizo kan nihna hi a bo dawn lo a, he Mizo ram hi ka ram kan tih hi engtikah mah a bo dawn lo tih hi a chiang a ni. Tin, ram leh hnam humhalh a tul em em na chhan pakhat chu Jim Nelson Blake-a thukhawchang hi a ni a. He pa hian hnam ral tur zia a sawi a, chumi a tarlan chu heng ho hi a ni. In ramah, in hnamah hetiang thil hi a thlen tawh chuan in hnam a ral dawn hnai tih lo hria ang che u, a ti a. Chung chu dan mumal lohna, hna hmuh zawh lohna, induhsak bikna, zirna tlahniam, culture tlachhia, tradition hloh, pi leh pute atanga thil kan inzirtir thin ang kha hnam che tha hloh, sum leh pai intlansiakna, Mipat hmeichhiatna hman sual hluar, sakhaw ngaihnepna, nunna hlut lohna, heng hi in hnamah hmuh tur a awm a nih chuan in hnam chu in ral mek tih in hre dawn nia ti. Tunah hian Mizo hnamte hian chung zawng zawng chu kan kawl vek, kan nei vek tawh a ni. Chuvang chuan he ram leh hnam humhal tur hian ṭan lak hi a ṭul hle ni tih hi vawiinah hian yma member kalkhawmte hian bengchika kan ngaihtuah hun a hun tak zet a ni. Chuvang chuan ram leh hnam humhalh turin eng nge kan tih ve ang tih hi kawng thumin vawiinah hian kan ngaihtuah ang a. Kan peih loh tha tha kha inkawhhmuh kan tum lo a, awm mai mai chunga hlen chhuah theih vawiinah hian ka sawi dawn a ni. Thu reng chung pawha tihhlawhtlin theih pakhatnaah chuan kan ram leh hnam hi i ngaisang ang u. Kan mi hmasa ten hla an chawi a, kan ram pawh chhawr pial ru ni iang e te an ti a, Mizo kan ni, kan nun a mawi bawk si te an ti a, mawi tak takin hla an lo chawi tawh a. Tunlaiah hian Mizo te kan hawi harh nasa tawh a, ram dangah te kan vak chhuak a, tin media a that avangin ram dang chanchin kan hriaiin kan hmu thei a, chungah chuan mahni ram sit Kan awm kan awm tan mek a ni. Hmanah tum khat chu Vairama kan zin ve hmasak ber tum hian kan zu thleng ril ve tual tual a, a ram a lo cham nuam em em mai si a. Kan thianpa pakhat chuan, Mizo ho hi Pu Rokunga ten min lo bawl mai mai a ni. Mizoram hi nuamawm deuhin hla ah te an phuah vel a nuam angin kan lo ngai a, heng lai hian nawm zawk daih hi a ti a ni. A nih duh mai hmel khawp mai. Amaherawh chu kan ram thatna zawn hi vawiinah hian kan hmuh chhuah pawimawh a ni. Thenkhatin Vandai fim dawng ram te an rawn ti a, mawi em em mai a. Hmanni-ah khan thil ngaihnawm deuh mai ka hriat pakhat chu Singapore-ah Mizo nula pakhat inhlawhin a han awm a. Chuta a awmna nute chuan Mizoram chanchin an lo zawt a. Chumi ah chuan Mizoram chanchin sik leh sa inthlak dan te, ruah tui a hun bi taka kan dawn dan te, kan thlai ten an ngeih dan te a sawi ta a. Chu Singapore nu chuan, Ka awih lo, Pathianin chuti takin Mizoram a hmangaih bik lovang a ti. An ramah chuan kan ram ang hian ruah tui a hun bi ah an dawng ve ngai lo va, ruah tla khat em em a, in tur atan leh mihring ina hman tur atana khawl khawm thei tur khawp ruah a tla ngai lo va. Mahse Mizoramah chuan kan ei kan in sen lo kan ei sen lo ti mai teh ang. Chu mai bakah kan khai te pawh ina an ngeih em em tur khawp in Pathianin ruah tui min pe tha a, Chutiang ang chu ram dang atang chuan a nih an ring lo, sawi pawn an awi lo a ni. Chu Singapore nu chu remchangah rawn zin a tum nghe nghe a ni. Ka zin ngat ang Mizoramah chuan a ti a, rawn hmuh chian a tum a ni. Lemi ram chutiang ang chi ruahtui pawh tlak that lohna, khawlaiah motor ah han chuang ila, ban han dah chhuak ila, a sa lutuk, a lum lutuk, a ngaihna reng reng awm lo. Chutiang ang ramah chuan keini ho hi cheng ve ta ila, Air condition lei theuh tum ta ila kan thei dawn si lo. Mi rethei kan tam ropui si a, mi rethei tak mai ten kan ei leh bar kan hai chhuah theihna tur leh kan mil tawk chiah ramah Pathianin min dah tih hi hria ila, chuvang chuan he ram hi kan tan a hlu tih hria ila i ngaisang ang u. Hei lo hi ram dang kan nei chuang lo a ni. Tin, hnam thil ngaihsanna chang te pawh kan hre mek a, a lawmawm khawp mai. Incheina chungchangah vawiinah ngo te kherh puan ropui han tih ang te, hei thangchhuah kawr tih te, Mizo thawmhnaw chi hrang hrang kan inchial nasa khawp mai. He lamah hian kan harh chho mek hi a lawmawm em em a ni. Chutih lai chuan mi tam tak te pawn in zei thin, a zo chiah chiah, a zo fiah fiah han tih tawngkam kha thil thing sawi nana kan hmang thin hi chu vawiina lo kal khawm te hi chuan kan bansan vek a hun tawh a ni. Eng hnam mah hian mahni hnam hming hi thil thing sawina hmanrua an hmang ngai lo. Hren pereng kaih ṭut mai te hi tuikuk ho hian a tuikuk chiah chiah si nawn ti ngai lo. Chutiang bawkin chakma te pawhin eng emaw an hnama thil mawi lo deuh leh ṭhing deuh an hmuhin a chakma chiah chiah hle mai an ti ngai lo. Mizo te hian thil changkang lo kan hmuhin a zo chiah chiah kan ti a, thil changkang kan hmuhin a Korean te kan ti leh daih ṭhin a. Heng ang zawng zawng hi kan hnam kan ei ralna hmanrua a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh a. Zirsan deuh hlek avanga sap hla ringawt ngaithla thin nih te hi he hnam tan hian in tha lo tih hi vawiinah hian ka hrilh duh cheu a ni. Thalai tunlaia walkman earphone nena khawlaia kal inthlung deh duah biak mai pawh hrehawm tak mai be lo ila lawm zawk ang a tih tur ang chi hi hmuh tur tam tak an awm a. Heng ho te hi an hlan ngaihthlak hi an han ngaihthlak sak ve lawk ta ila, Ye, ye, ye tih vel lam chi ler kha tiang vel kha maw? A ho pui pui khatiang mai mai khan kan hnam hi a chawi kang lo tih hi kan hriat a pawimawh. Mizo Elvis tih kan nei. A hming pawh sawi mai ang, Pu Sila Lengliana a ni. Elvis a hla sa thin a, album te pawh siam ve a, a zai thiam reuh khawp mai. Elvis a hla sa thei tawpin a lam turh turh bawk a, ti a ti vak vak a. Mahse miten an comment san berah chuan a ang ve hle mai tih kha a ni. Elvis a ang ve hle mai tih zawng kha a ni. Chuvang chuan a ang tih bakah khan hlawh tura aia sang a nei chuang lo. Vawiinah hian kan zirsan vang te, kan changkan vang te a Mizo thil kan hmusit thin a nih chuan hei hi a pawi a pawi em em a ni tih hi kan hriat kan hriat chian a tul. Mahniah khan kan zaithiam lar thar Mizo zaithiam lar thar group pakhat chu an interview a. In hlaah hian Mizo poetical words lam ang chi, Mizo hla thu leh hla rua mawi tak tak hi in hmang ve ngai lo a, engvang nge an ti a? An chhannaah chuan a hmanlai em alawm an ti. A mak khawp mai te. Kan Mizo pipute tawng thu-ah an hausak zia te, thu leh hlaah hian ngaihsan tham a Pathian ina kan Mizo pipute a lo tih fin zia te hi tunlai thangthar te hian a hmanlai em mai tia kan hmang duh lo a nih chuan He hnam hi khawiah nge kal zel ang, khawiah nge luh ang tih hi ngaihtuah tham tak a ni tawh a ni. Pi pute thukhuh thiamna te, tawi tea thil explain, thil han sawi fiahna tur atana tawng upa an thiam zia te, poetic words kan tih hla thu an neih that zia te hi, heng zawng zawng te hi kan hnam Pathianin mal min sawmna a ni. Sap tawng te hian hla han phuah ve teh i, arsi te khi han sawi nalh vak pawh tum mai la, Hla thu ah a ni emaw, prose ah a ni emaw, star a ni ringawt mai a ni. Mahse, Mizo tawng chuan arsi kan tia kan sawina ah chuan hla ah chuan han phuah chiah ila, chung si ar khi te kan han ti emaw, a mawi ta em em mai a ni tiraw. Chhawrthlapui te pawh a ni, eng anga lungrun pawn sap tawng chuan sawi tum ila ngaihna a awm lo, moon a ni reng ringawt mai a ni. A bak a awm lo reng reng. Mahse, Mizo tawng chuan kan hla phuah thiam ten an han phuah tak tak a. A thenin chhawr thlapui an ti a, thenin chhawr loh thlapui ten an ti a. Khatiang vel khan maw mawi tak tak khan an rawn phuah chhuak nasa em em, Mizo hla thu hi a hausa em em mai a ni. Chuvang chuan heng zawng zawng hi Pathianin kan hnam min cheimawina a ni a, min tih hausakna a ni a, kan hnual chuat zel chuan a thing em mai, a hmanlai em mai kan tih zel chuan, Kan bo tulh tulh ang tih hi a rinawm a ni. Chuvang chuan, vawiinah hian Pathianin kan hnama a bel te hi chawisanna chang kan hriat a pawimawh. Tlawmngaihna te, hawihhawmna te, mite ngaihsakna te, tanpui ngai te, tanpui duhna te hi sap ho pawn an nei tho. Mahse, keini tluka hnam cheimawi nan nana hmang thiam hi khawvel hnam dang an awm lo. Tlawmngaihna te, mi harsa tanpui duhna te chu an nei ve vek. Keini chuan a hnam angin kan kalpui a, kan hnam min cheimawi a, kan hnam banna kan hmang a ni. Chuvang chuan heng zawng zawng te hi kan vawn nun that a pawimawh khawp mai. Sap ramah te hei a kal ho hian an sawi thin a, keini chu Mizo khawlaiah te hian kan han kal a, e khai, khawngaih kal dawn a se kan inti mai a. Sap ramah te chuan an ti ve ngawt teh i. He khaikhawngaih kal dawna an ti ve ngawt ila, ka kalna tur i hriat a ngai lo an ti daih mai a ni. Kha kha a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan khatiang ang hawihhawmna thinlung ang chi nei reng reng tawh lo kha mi tam tak an awm a. Kan Mizo society ah erawh chuan kan hawihhawm em em mai a, thenawmte buaina ah te kan inrawlh a, e thei eng ati nge hetianga suahsual rawng in bawl mai ni, hetianga in lo intih mai ni tiin tanpui kan tum a. Sap ramah chuan a ni lo tiraw, thenawm ten rik bur bur an insual rik bur bur chuan phone in police an ko a, kan thenawm ten bengchheng kan mu thei lo. Kan tan a tha lo an ti a, police in an rawn la hmak hmak mai a ni. Tanpui ngaiin tanpui tih an ti te kha kan ngaihsan sap ho te chuan an uar vak lo. Chuvang chuan he Mizo hnam hi ngaihsan tlak kan ni zawk a ni tih te pawh hi vawiinah hian kan hriat chian a pawimawh a. Chu chu pen chhuak kher a tih tur a ni lo. Thu chunga ngaihsan mai thei a ni. Thu chung hian kan ram leh kan hnam hi kan humhalh thei a ni tih hi vawiinah hian kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Tin a dawt lehah chuan ruihtheih thil leh mipat hmeichhiatna hman sual lakah hian kan fihlim loh chuan he kan hnam hi a ngaihtuahawm khawp mai. Hei pawh hi thil har lo a ni. Thu mai mai chungin a tih theih. Chet lak a ngai miah lo a, awm hmun a rilru dik chiah pawimawh. Ruihthei thil do tur te, mipat hmeichhiatna sual a tlu lo tur te hian. Intih sek vak lam a ni lo, gym a kal vak vak lam pawh a ni lo, chung zawng ai chuan awm hmun a rilru dik chu chiah chu a pawimawh a ni. Hnam pakhat chanchin tawite kan sawi lawk ang a, Himalaya tlang dung Arunachal Pradesh rawn hnaih laiah khuan tun hmain Abor hnam an awm thin a. Abor tih chu mahnia ro inrel tuma hneh theih loh tihna a ni. Sangkhat zariat sawmruk velah khan mi singli sangruk zariat vel an ni a. Ei leh in an into delh a, thal kan thiam em em a, ramngaw an hmang thiam a, indo an thiam em em mai a ni. Tichuan sangkhat zariat sawmruk velah khan British in an run ve thin a, mahse an hneh thei ngai lo. British ho chuan an tactic an thlak ta a, tuthlawh tur thir te, vaihlo te, kani leh zu te thlawnin an thawn lut ta chum chum mai a, kani hmun te an siam sak ta a. Tah chuan a thlawna an hmu a ni bawk a, a bawrh ho chuan ren miah loin an an chen ta tak tak a. Kum sarih chhung lekin naupang te nen lam. A bawr hnam chu zu ngawl vei, kani ngawl vei ah an chhuak ta vek mai a ni. Tichuan sangkhat zakua sawm pakhat ah khan mi pali an lo that hlauh mai a. Tah chuan British sipai ho chuan mi sangkhat pawh tling mang lo in an an run leh ta a. A hma a hnam singli sangruk zariat vel awm kha mi sangkhat pawh tling mang lo in rei lo te ah khan an an hneh ta vek mai a ni. Tichuan Hmankum a sangkhat zakua sawmriat pakhat census ah khan a bawr hnam ho chhiar hnuhnun ber an ni a, chu chuan sangkua leh zali sawmriat an la awm ve. Khawvelah hian mihring hnam chi khat sangkua leh zali sawmriat awm hi chi a sawi tham an ni tawh lo, hnam a sawi tham an ni tawh lo. Chuvang chuan a bawr hnam chu an ral ta tiin an sawi thin. Engvangin nge an ral kan tih chuan vaihlo, kani, zu, Chung an chen nasa lutuk a, an ral ta a ni. A pawi khawp mai. Le Mizo te pawh hi chutiang chuan tunah hian min run ve mek a ni. Min hmangaih miah lo tu Bengali pa in Proxyvon kan thalai te inchiuna tur a rawn siam a, a karah darthlalang them nen lam a pawlh a pawlh duh a, maida nen atta nen lam a pawlh duh a, chutiang chu thalai ten an lo invit lut mai a thisenah thisen a ti chhe em em. Thian chhan thi ngam hnam thin kha chhan pawh duh teh mai la kan thisen chu blood bank a thawk tu ten an la duh tawh lo. A pawi em em mai a ni. Tin chu mai chu a ni lo. Min hmangaihna nei miah lo tu ten chhak lam atangin BE ten rawn tawlh thla ta ti rawh. Chuvang chu keinin duh em em in nupui fanau te frock phah hial khawp in kan han in miah miah mai a. Tin, thil rapthlak tak mai tunlaia kan ram min runtu chu kan hre theuh tawh ang. Methamphetamine kan tih. Pseudoephedrine thil ama an tawlh chho rum rum atangin a rawn let thla ta a, tunah hian Aizawl khawpuiah ngei pawh khuan a sem pawl an awm a ni. Nakin lawkah a man neiin kan la hral ang a, hei hian min la rawn dawr dawn tho tho, ka lo ti addict tur a ni tih a mum hnih mum li tih vel te i ti ve duh em tiin an pe a, tunah khuan an sem kual a hmun kil khawrah. A thawnin an pe, mahse mum hnih atanga mum li an tih chuan an addict dawn tih an chiang em em mai a, an addict hnuah chuan an rawn dawr lo thei dawn lo tih an hria a. Chuvang chuan tunah hian a thawnin an sem chur chur mai a ni an ti tlat a ni. A pawi khawp mai heng te pawh hi. Tin chu mai a ni lo, khawchhak lam ho khian tunah hian naupang ei chi sweet leh thil chi hrang hrangah te chutiang ang methamphetamine chu an rawn pawlh mek a, tunah hian Manipur-ah leh Nagaland-ah te chuan chutiang thil chu zawrh a ni ve tawh a, Mizoramah hian a rawn lut tawh em chu kan hre chiah lo, mahse a la rawn lut thuai ang tih erawh chu a chiang a ni. Chuvang chuan naupang te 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 sweet kan lei sak a nih pawhin, sweet kan ei tir dawn a nih pawhin India siam a ni em tih hi fiah a ngai tawh khawp mai. Tin, dawrkai ho te pawh kan awm ang, chung ho te pawh chuan India siam ni lo eng emaw chhak lam atanga rawn chhuak nep nawi mai mai hi la lo tur pawhin infimkhur a ngai ang. Chuti a nih loh chuan naupang te atangin meth addict kan inchhuah mai ang tih a hlauhawm khawp mai. Methamphetamine hi a chak zia kan an sawi fo thin a, khawvela damdawi an ruih chi chak tak mai chu cocaine hi a ni a. Cocaine hi thluaka a hnathawh dan chak zia chak zawng an tih, dopamine transmission an tih hi a percent in an sawi a, za zanga a ni, 500 percent a ni. Methamphetamine erawh chu a dopamine transmission hi za ah sangkhat zanga a ni. A sang em em, ti chin chuan an addict ngei ngei an ti a ni. Tunah hian chhak lam atangin BE an rawn tawlh ah te pawh hian a tel tawh a ni lo maw? Zu in duh rapthlak deuh deuh kan van nei nasa ta ve tiraw? Min zu an rui a, met an pawlh a nih chuan met ruih danah chuan chaka inhriatna te, tharum thawh chakna te, huai ta riaua inhriatna te a awm thin. Chung ang chu tunah hian mi tam takin an nei mek a ni. Chuvang chuan kan zu duh lutuk te hi kan hnam hian kan la chhiatpui ang tih hi a rinawm a. Heng ang zawng zawngah hian inven kan ngai nasa em em. Ka sawi vek cheng lo, hun pawh awm si lo a, a tul angin biakin ah te pawh kan la chhunzawm dawn nia hei hi chu. Tin, sawi tel lo thei lo chu kan ramah hian thalai pawh thalai lo pawh zir sang leh inti changkang deuh te tlem a han lar chhuak chho deuh ten Mualpho chiah lo a ruih kan thiam tel ve kher zel hi hei hi kan hnam min ei chhetu tur a ni. Ruih ruk kan thiam tel zel a pawi em em mai a ni hei hi. Hlim ni ah te, lungngaih ni ah te, hlawhtlin ni ah te, rilru hah ni ah te ruih kan tum tlat zel. Zu a tel lo chuan a kim lo tlatin kan hria. Uisa te hi aw rui lo hai lo hian a tui teh reng nen hian kan han rui ta kher thin hi a dawi zep thlak a ni tiraw. Rui lo chuan sahring a hmachhawn ngam lo tih tur ang vel mai nih kha chu vawiintlai pawn rawn awm leh ang tih te pawh rinawm a ni. Rui lo a sahring hmachhawn ngam lo a nung tawh pawh a nung pawh ni tawh lo a a hlauhawm tawh lo tehlul nen kha le eng pawh ni rawh se. Lungngaihchang a belh tur te pawh hi kan zawng fu lo tiraw? Nupa kan intithiam lo a, zu ah te kan tlan a, chhungkua ah chhungten min hau a, ruih theih thil ah kan tlan a, chu ai te chuan e biakin ah te an tlan lut ila, lamtual ah te va ching thil a, Lalpa kan chhung kan inrem lo te an ti ta mai ila, a damdawi chu awm zawk dawn tehlul nen. Thenkhatin Facebook ah an ual an rawn post a, tunlai chu ka rilru van hah tak em ka chhungten min vin reng mai tih. Khatiang ang vel eng eng emaw an rilru hahna thu an rawn post a, thenkhatin an lo nawi khum a, sawi sawi ngai lo lam la tawk tih vel maw a nih loh leh a lo phone tawh lo mai rawh se aw tih vel mai mai khan tikhan an rawn nawi khum leh a, a chhanna ah khan damna a awm lo. Chuvang chuan damna awmna dik tak hi kan zawn hi a ngai a ni. Tin, khawchhak lamah hian pawi deuh mai pakhat nia ka hriat chu. Kan za kan duh tel tlat mai hi a ni. Khawthlang atanga rawn chho ka nia, khawthlangah kum nga kan zu awm a, khawthlanga kan awm chhung khan ka ngaihtuah let a he thu ka inbuatsaih lai pawh hian kan za zu rui thin kha an awm awm kha ka ngaihtuah chhuak zo miah lo a ni. Khawchhakah hian kan lo uar phian mai hi tha lo khawp mai. Khawpuiah te phei chuan kan hria a, mi hausa ho vawk chaw a ni a, vawk an eitir thin a, an mu duh a tikhan vawkin an that phan chu. Vawk nena resawn in ang reng mai tur atan kha chuan kan uiawm em em mai ni. A dik lo. Chuvang chuan heng hi min ti a thei a ni, thenkhat a ti a tawh tih pawh kan hria a ni. Heng ang ho hian kan hnam nun min ei chhe mek a, chang thei loin min la siam ang tih a hlauhawm. Hmarchhak kila ka awm lai sawn Mimbungah sawn ramri a ni bawk a, IR an rawn dah a. A, a tir chuan kan lo lawmpui a, kan lo thlamuanpui khawp mai a. Mahse ruih theih thil an duh em em mai a, an hmuh zawng zawng an ti ta mai a. Kan upa pakhat phei chuan, Hei, ral laka min veng him turin an rawn dah a, ral pawh lo kal se. Anmahni hi ral kap tura zawn chhuah chawp te pawh an ngai awm asin mawle te, a bai suih suih khan tam em em mai a ni, an lak tlak hlawl lo a ni. Khatiang ang vel kha kan sipai te ah pawh hian an lo awm reng mai, buaithlak khawp mai. Tum khat phei chu an chhak a, Assam Rifle ho nen an intibuai a, Assam Rifle vai pakhat haw chho kha IR chu rui pahnihin an lo hnek ringawt mai a, Assam Rifle ho in kah an an tum a, an in bun tak tak mai a. An karah an doctor kha ban pharin a ding a, an doctor in a chhan hram a, chutih lai chuan IR rui ho chu an khur ṭawk ṭawk mai a ni, engtin mah tih len ngaihna an hre lo. Khatiang mai kha ni, ruihhlo duh lutukna hian he hnam hi ṭang thei loah min la siam ang, hmelma laka ṭang thei loah hian min la siam mai ang tih hi a hlauhawm ngawih ngawih a ni. Chuvang chuan henga kan fihlim tlat hian he hnam rohlu hi kan ni mai. Ruihhlo duh lo tlat thin, hnawl tlat thin te hi a tunlai cement concrete in kan sa nasa hlawm bawk a, kan hnam tan chuan hetiang ang mi ruihhlo laka fihlim tlat thin te hi. a tai bim te, a ban te, a bim te kan ni tih hi kan inhriat a pawimawh. Mizo hnam bim in nih chu a fihlim tlat ho a kha. Chuvang chuan heti zawnga kan inzirtir te pawh hi a ngai. Tin a dawt leh a sawi te kan sawi leh kai leh lawk duh chu sex hman sual chungchangah hian mipat hmeichhiatna hman sual chungchangah hian kan insum deuh a ngai kan hnam hi. Intih changkan deuh vanga hur tel kher tur hi a ni lo. Hrang deuh deuhin kan sawi mai a, pulpit a ni em lo bawk a. Hmanlaia kan nula te tawngkam mawi deuh mai pakhat. Ka hriat reng thin chu miten an an chhaih a, an an tih deuh chang khan a ler chu ka ler mahse ka hur kher lo an ti thin. Kha tawngkam kha a lo tha khawp mai. Ler loh lutuk hi chu a tha lo va, ler deuh hlek hi chu nula tan pawh tlangval tan pawh han zei ve deuh nan te pawh han pawimawh mai thei a. Amaherawh chu hur tel kher hi chu enga tan mah tha lo, tlangval tan pawh tha lo, nula tan pawh tha lo. Nu leh pa nih hnuah chuan intih lungawina tur kawng pakhat a nih avangin a tha mai thei e. A la hun lo. Chuvang chuan hmanlai nula te thu ro chuam thin a kha. Ler chu ka ler mahse ka hur lo tih kha tunlai nula leh tlangval te pawh hian in thu ro lumah lo hmang thar ve leh ula tha khawp mai. Inngaizawng tawh hlek apiang chet sual tur emaw tih tlat mai te, Facebook thlalak tu tu ten emaw an rawn post a, condom hman hnu an hmuh tur an an rawn lang tel mai thin te, hmeichhe sam tawnna tla bal mai an hmuh tur an awm thin te hi a hmuhnawm loh. He hnam hmangaihtu tan hi chuan a hmuhnawm thlawt lo a ni. Chuvang chuan kan insiam that deuh a ngai. Hmanni ah, hmanni ka te nimin piah North East Today post a an rawn tarlan Sukanta RK Sinha an tiin a, Mizo nula chanchin an rawn post mai te kha vawiin an sawi pawh ka sawi lang ngam hrih lo. A hre duhin awm chuan ka lo entir ang chu. A rapthlak lutuk a ni. Tin, sex hman sual hi Pathian pawisawina a ni. Ram leh hnam tung dingtu chu Pathian a ni a. Chu Pathian pawi chu kan sawi fo chuan he ram leh hnam min tih boral dan hi a thiam lutuk a ni. Rome lal ram a tluk chhiat dawn khan mipat hmeichhiatna ah an tenawm lutuk, an Emperor Caligula te khan nawmchenna hmunpui an siam a kan hall aia lian mah tur hi chhawng hnih chhawng thumin a sa a, chutah chuan chhun zan zawmin nula leh tlangval, mipa leh hmeichhia saruak ngal ngatin a hmangaih rawngbâwl hna niang chu a han thawk suau suau reng mai a. Kha Rom Lalram tluk chhiat dawn hnaihah khan nitin nau tih tlak 150 thar ziah angin chawh rual thei an ni a. Tah chuan Pathianin Rom Lalram a din reng a phal lo, a tlu chhe hmiah mai a ni. Pathian pawh hi kan sawi fo a nih chuan min tih ral dan hi a hre lutuk. Chuvang chuan ho Pathian duh danin invawng thianghlim ang u. Khawvel mi lar tak tak leh ngaihsanawm tak tak te pawh hi invawng thianghlim thei an tam. Mi pahnih khat lek kan sawi thei ang. Zaithiam kan ngaihsan em em. E, Celine Dion te pawh hi kan hria. A pasal Rin Angeline nen an inneih tum khan zan an mu dawn a. Khum Laizawlah chuan Celine Dion chuan a pasal hnenah chuan, You will be the first a ti. You will be the first and the only. Nang hi a hmasa ber tur i ni a, nangmah chauh i ni bawk ang. Tah chuan sex an an hmang a, a pasal chuan, I am the first a ti. Ka hre ril ang reng kha. Mizo te hi chu lungthu tlawh chhan chunga UNO thuruk sawi thei kha kan nia. Chuvang chuan Celine Dion te khum Laizawl thuruk kan hrilh cheu a nia. Ka hre ril ve khawp mai. Tin, Jessica Simpson hmeltha lutuk mai te pawh hi kan hria. Ashlee Simpson i unaunu hi. Virgin wedding an ti. An inneih hian an virgin ve ve a pasal nen. Tin, Carrie Underwood kan hria American Idol, hmel tha tak mai, zaithiam tak mai, Sanghnih sawma Mike Fisher nen an inneih khan an virgin ve ve. A hlu lutuk khatiang te kha. Pathian lawm zawng a ni, Pathian duh zawng a ni, khawvel an lar mai ti hian ropui takin an lar zel mai a ni. Chu chu keini pawh hian kan zir ve pawimawh. Mi mi lar kan ngaihsan te hian an nun thatna lai hi kan hmuh chhuah thiam a pawimawh. Nichinah kan mla in a sawi ang chiah khan an nun chhia lai an tattoo ziah dan tih vel mai mai, an sam tih vel dan tih vel mai mai ringawt hi zir loh tur. Chu ai chuan an nun tha lai tak hi entawn i ching teh ang u. Le, a tawpna ber atan ka sawi rei ta khawp mai. Hnam inpum hnam inpum khatna kan uar a tul tawi te in hei kan sawi ange. Mizote hi English, British ho policy divide and rule, then darh la awp bet rawh tih tuartu ber te kha kan ni a. Min then darh nasa em em mai a, then chu Chin Hills ah te, Chittagong ah te, Tripura ah te, Assam ah te, Manipur ah te, helaia awm ho Mizoram tuna kan tih hi Lusai Hills an ti, chutianga awm ho chu kan ni a. Kan inti changkang vek a ni Mizo hnahthlak ho hi. Chutih rual chuan kan inti changkan vek laia kan mawl ruk tlatna chu kan chhiatna turin hnam leh hnam kan inbei tlat hi a pawi em em mai a ni. A thenin hel pawl ang zawng ten an indin a, a thenin ruihhlo tawlh zawng ten, nunna inhlut sak miah lo zawng ten. E Burma mi Burma atanga rawn chhuk chu an rawng an sual kan tih kan tih te enge Mizo hnahthlak tho an lo ni. Mahse kan intih changkan tehlul nen kan mawl vang a ni. Mizo leh Mizo kan inbei sup sup mai. A pawi lutuk. Chutih laiin Tuikuk leh Chakma ten min rawn rum thaih ve reng a, vai hoin an lo puih pawrh bawk a. Nizana ka thil chhiar pakhat kan hrilh ang che u tunlai issue, Chakma issue a North East Today a an rawn post an rawn tarlan an rawn tarlan hi rapthlak khawp mai. Vai hoin leh Chakma thenkhatin an rawn comment a. Tah chuan. A sap tawngin ka chhiar phawt ang a kan let ang. We will kick out from India bloody western minded communal Mizos an ti. Chumi awmzia chu hnam feeling nei na lutuk Mizo ho te nun rawng si Kristian nih vanga khawthlang lam rilru pu tlat ho te hi India atang hian kan pek chhuak dawn nia min ti a ni. An na ngai ngai khawp a ni. Chu lo pawh na deuh pakhat a la awm, chu chu hei hi a ni, I hope it's better if the Mizos go to their land, Burma. Mizo ho te hi an ram dik tak Burma kir leh sela a tha ber ang, an rawn ti bawk a ni. Tin chumi dawt leh ah chuan na ngai ngai tak pakhat chu, Come every Mizos, you will die in Chakma hands. Mizo zawng zawng lo kal rawh u chakma kutah kan lo thih tir ang che u tih nan tunlai kan chakma issue velah hian tin chu mai a ni lo pakhat leh ah chuan my chakma brothers don't worry the central government is with you moreover your militant organization Shanti Bahini is there heng te rapthlak ngen ngen a nia aw ka chakma unau te u mang ang suh u central government hi in lamah a tang a chu lo rengah pawh In hel pawl, Pirtiaka che pawl, Santi Bahini te pawh in nei alawm. Mizo min thah an chak lutuk tunah hian. Mizo te hi he Mizoram atanga min um chhuah hi an chak lutuk. Kha kha Chakma leh Vai ho ti ti North East Today a an post a ni a. Kha lo pawh kha thu tam tak a awm. Chuvang chuan he hnam hian chanrual a mamawh lutuk tih hi vawiinah hian kan zir chhuah a pawimawh a ni. Hnam inpumkhatna tur atana palai hna thawk tur hian yma te pawh hi kan chet chhuah ngai ang. Burma lama kan Mizo pui awm te nen pawh khian ho tun ai nasa hian inhmangaih tlang teh ang u, thil tha in tih inlawm tawn teh ang u tih zawnga kan inpumkhat a, kan thaw ho thiam te pawh hi a pawimawh khawp mai. Manipur Mizo te, Assam lama Mizo te, Tripura Mizo te thleng pawhin. Chutiang a nih loh chuan kan chhe vela hnam te nau pung chak si ho hi engtikah maw chuan an la hlauhawm dawn tih hi a hriat reng a ni. Hetiang ang dinhmuna kan din mek lai hian kan ram dinhmun hi a tha lo tak zet a ni tih hria a, tho harh turin, inngaihtuah harh turin vawiin a lo kal khawm te ka sawm duh cheu a ni. Hetiang dinhmuna kan din mek laia mahni Mizona lo changkan san a, hnam dang lo ngaihsan leh lo an tum char char mai te, ruihtheih thil chi hrang hrang eng pawh mai lo ruih miah miah reng te, sakhuana ngaihnep em em te, Pathian pawi sawi reng te, Mizo leh Mizo kan inbeih reng chuan heng ang zawng zawnga lak atang hian kan filim dawn lo, kan hnam hi a ral mai ang. Chuvang chuan heng thil tha lo zawng zawng hi ho u, bansan ila, kan ram leh hnam hi Pathian zah chungin i humhalh ang u. Mizoram leh Mizo hnam dam reng rawh se, ka lawm e.